Awle in lo dam tlang em? Ka channel ah ka lo lawm leh vek e Chauvain hi April ni 15 a ni a, tah han leh chhe vel pawh boruak kan pang a nia, wifi erawh hi chu awm loh chang hi awm leh zeuh thin a, chu chu kan buaina kan harsatna pakhat a ni a, hei leh in thil a har em em a, thil ret a kai a, petrol man lah hi a la tla hlei thei lo a, buaithlak ang reng khawp mai. Umm helai atang hianin bul tan tlawng mai ila tuna ka awmna hi tah han B group a ni a saw lam saw tah han C group a ni a tuna hall kan hmuh saw Methodist Mission Veng hall kha a ni tun hma chapchar kut an hmanna te kha a ni ta maw helai hi EMC biakin a ni a biakin an nei tha khawp mai le. Chuan biakin thlang saw mistiri mitiri nghak a tun hma lo inhawng tawh hmasa kha nia furniture workshop te kha nia khu lam khu kan chhuk thlak zel chuanin ka pakhuma te in te kha kan zu thleng dawn a ni tah han bazar rei lo te kan en anga ka hna te pawh hei ka chhuak leh dawn a ni tin min be pawp duh in awm chuan. Hei messenger ka rawn tah lan atang hianin min rawn be zar zar thei a ni aw. Tah han bazar hi rei lo te ka rawn ti leng a min lo nin sak lo hram ula ngai tak tak an awm avangin umm ka video te khawngaihin min lo like subscribe sak leh hram dawn nia tir tang tawp thleng min lo thlir sak dawn nia aw. Chulai kawng kil saw siama Sangkhumi te zirtir hna rei tak lo thawk tawh te in kha a ni ta maw? Kali saw pan hunah pawh hun lovah pawh tih kha Siamte i va ngaihawm thin em i nu leh i pa chauh lo pawh hian ngaitu tam tak Kan nei che maw? Nu pawh a hnathawh la tha viau a nia. Hei customer pawh an la nih thum khawp mai. Kawl ho tui leh kut kar kan hmang mek a hei. Min chu changtunu pawh hi a nalh khawp mai aw san san dawng ve leh tep mai thei a ni then leh rual kha rawn che leh rawn chen a ru aw sa dawng tur hlir in hmu piang hi an ni dawn a tah han aw sa hi hne thei lo tawh hei. Changtunu pawh kut te lo awrh a, a nih phei chu a ngai. Aw, hei a kut te ti na maw? In khawngaih ve ngawt ang kei pawn ka khawngaih lutuk a nia. Sa hi a chak a, ruh tan te tha a, bawng ir sa mamawh hluah hluah mai ni. Hei, aw rinna. Opia ani hi F group tlangval fel ania zan lamah ching chang te zirtir a intluang maw Opi engtik chhung in zir dawn tun thla tawp tun thla tawp thleng maw Opi thil thiam a nei nga fak awm khawp mai nula tan chuanin ani hi thelh chi ni lo ania an sampiau hi tui em Opi aw hei sar Opi ani aw. Thenawm lawk an nia umm pawh ni se ka kalsan tawh mai dawn a nge thu chah duh te an nei hlawm em? Aw tlang hi chu a kut a nat avangin sawm a aw ka ti rinna thlai chi chu Aw rinna thlai chi tlem lua awm lo aw tlem lua awm lo. USA lamah hian thian tha tak tak hi kan nei tih hi kan hre chiang a kan thla muang. Aw sa kan nghei dawn lo. US ah kan thian rual leh Eng nge tun hma kan school kai pui an lo awm teuh a, mi an lo theihnghilh zo tawh niin. Tun hnuah chuan intheihnghilh awi tawh lo. Intheihnghilh hun loh lai tak a intheihnghilh hi tha lo a tawh. A hun leh hmun te hi hriat chat chat a ngai. A lawm. Bye bye le. Tunlai chu khua lum a an hnah chu thei vak lo. Khua lum a tawh. A sa deuh lo chu a hnawh lut tur tha deuh ang a. A hnawh liam tu kha pawimawh maw? A hlimawm hle mai. Tuin chu ka inhmu hraw hlawm a, tah han ti tah han tu hlir an nih tawh hi. Hello, thirtu zawng zawng te. SC Valpuia channel kal tlangin USA Indiana atangin chibai ka buk a cheu. Valpuia'n a video a USA awmte tana zel theihna number a tar kha aw ka number a nia Hmingthangliana tih kha keimah ka ni hminga ka ni a USA awmte tana bikin kan chhungte Tahan a awmte Tahan leh a chhehvel khua awmte Chawhmeh kan lei sak duh a nih chuan i dollar tlem te cheng sawm, 15, 20 vel te khan Tahan-ah sabuk, buk khat buk hnih buk thum kha a lei theih daih a ni. A pawisa zawnga kan inthawn dawn chuanin a tlem tham a, thawn kha kan lehtlin loh thin a ni. Chuvang chuanin hetah cheng sawm vel te dollar in lo thun khan maw sawtah inchhungte, inthiante tlai takin sa in khilai thei a ni tih kha aw a rawn puang nawn leh a ni. Hei Valpuia hian theih tawpin Tahanah sa a sem kual thin a, a niin a lo deliver char char a. Tin, in sa lei sak te kha Valpuia'n a pe lai ngei kha video in duh phawt chuan a cover thei reng bawk a ni. Tin, in hmel in lo tilang ve duh nih pawhin in thlalak emaw in video Clip tawi te kha a video ah khanin a lo ti lang tel thei nghal bawk a ni. Chuvang chuan a remchang em em mai a, amaherawh chu in in ti lang ve duh kher lo a nih pawn kha kha chu in in biak rem dan ni sela in thu a ni a, in ti lang duh kher a nih pawnin a tih lan thei a, a va pek a te pawh a pe lai ngei kha video in lo en let thei a ni, he channel kal tlang hianin in lo en let leh zel thei a ni tih kha aw ka rawn sawi duh a. Chuvang chuanin kan chhungte pawisa ih han thawn tur chuanin ih han thawn tur teh chiam kha ih kan nei tam bik thin lo va. Amaherawhchu sa vawi hnih khat han khilai ang chi kha chu ah kan ti ve thei hlawm a ni maw a tam lo. Dollar cheng sawm atanga ah 20 inkar vel khan ih sa kham hnawkin kan chhungte kan khilai thei a ni. Chu chu ah a cheng sawm 20 bawr vel kha han inthawn tur kha chuanin A leh nawm loh thin a ni. USA awm te chuan kan hre vek ang chu chu. Mahse kha kha sa a kan chan tir dawn chuanin awlsam te khan hetah min lo zel keuh anga Valpuia'n a sa zawngin tah hanah a lo pe mai dawn a ni. Chuvang chuanin in tan thil remchang ka rawn chhawp chhuak a ni. Chuvang chuanin rawn zel chur chur rawh u. Helaiah number zawnga kan chhu duh nih pawn a thei a, helamah hian kan scan mai duh nih pawn hei QR code ka rawn dah a. Hemi kal tlang hianin keimah min rawn zel mai ang a, tin sabuk ang zat nge in pek duh a, a kaw chhung lam nge, a lu lam sa nge, vawk sa nge, bawng sa nge, a ti nge, a ruh nge, a ir nge maw, a kam bawl nge, a engkim kha Valpuia te nen in inbia ang a, chuanin chu chu dollar in engzat tur nge in han inti ang a, chu dollar chu ka hnenah khanin in rawn thun keuh mai dawn a ni tih kha aw thil remchang kan lo chhawp chhuak a ni. Min lo hre lo te in awm takin mi tam tak pawhin hei min lo zel tawh a, an zawng chhang khawp a nia, chuvang chuanin a rin tlak e. Inchhungte sa in khilai duh chuanin in rawn zel keuh mai dawn a ni tih kha USA atang ka rawn puang ve a nih chu. Tin, Tahan chauh a ni lo a, a chheh vel khua te pawh an kal zel thei a, an deliver zel thei a ni tih kha ni bawk rawh se. Tin, SC Valpuia hi kan mark pa neih chhun leh kan mark parang ka chak a ni a, an nu hi a nupui hi ka farnu ka chhang chiah a ni a, kan farnu neih chhun a ni a, Valpuia hi kan farnu neih chhun pasal a ni a, kan mark pa neih chhun a ni tihna a nih chu. A tlawm ngai khawp mai a, a fel a, a inpe zo em em mai a, ama zarah hei Tahan la hmu ngai lo te pawn leh Tahan chhuahsanna rei tawh ram danga awm ten ama zarah Tahan leh a chheh vel te kan lo hmu ve thin a, a chungah pawh hianin lawmthu kan sawi ve nghal ni rawh se. A channel hi lo subscribe ila, lo like ila, lo share zel ang u. Thian dang te pawh kha lo inhrilh zau zel ang u. Mit a tlei, beng a tlei thin. Tin, chhungte sakhilai duh tanah khanin a remchang em em mai bawk a, inchhungte leh inchhungte awmna te pawh kha a hmuh nghal zel thei a ni a video atang hian tih kha ni rawh se. In zavai chungah kan lawm e. Eh, a nu thang i tho tha maw? Tho tha e, tho tha nia. Aw, hei tunlai chu khua lum a, a nu thang i te pawh an hawng chang chang a nia. Zingkar hi a dai ve deuh boruak kinah hei ni tang leh khawp mai. Han tei. Khuang leng vei hlo hi rawn pan rul e. Tah han hi chu awm lo pawh awm lo khuang leng vei hlo te pawh hi ka nu ro hi hman hman ata zuar tawh a aw hming vei hlo zial sa te. I khuang leng vei lo te i zu ve ngai em? Aw, ka ka zu chiah lo a. Aw, ka zu chiah lo. Mahrawh chu khuang leng sawi tak ah chuan ka lung a lo leng. Aw, Ka nu leh ka pa te awm na maw? Aw, khuang leng maw i nu leh pa te. E, ka pi te hi a hming in hriat chak ka ring a, khawngaih in. Umm, keimah maw? Aw. Kei hi Pi Lalrozami ka ni e. E, Pi Zami. Aw, hei khuang leng an han sawi a, ka lung a leng a hei. Ka pan vat mai ni. A rawn pawt char char che ni maw? Ka pa ten khuai tlang ten lo tia maw? Keifang mual ten lo tia. Tun tumah pawh ka zuk kal a maw? E, a nih chu. Hei lama hi kan nu leh pa te hi kan pi leh pu te an nu leh pa te kan chhui chuanin Mizoram tlang ram hi an lo nei vek mai a, inpumkhat inhmu thiam lo tur hi kan awm lo hrim hrim. Zohnahthlak te hi chi peng hrang hrang ni mai la unau kan ni. Dawr nei tu tu maw ka u dawng a nu pawi khuang leng khua. E aw chuti ni maw. Khuang leng chu Pathian zara khuang leng khaw chhuak an nei ta mawni maw. E ka pu pawi khuang leng a ni maw chuvang ni chu nang pawi hmel that a. Ni e khuang leng te chu. A nih chu a e a lawmawm a le Siamtei te an zin a an unau in awm awm inen thiang aw chuanin Numami te unau an zin bawk a hei a pang ber hi an nun a awmpui a. Hei ka la zawt chiah lo a kan hnung kha u Mawitei. U Mawitei khawi lamah maw kal an tum a nu Mamte unau chu. E khai a kan va ngai dawn ve an tlang daih dawn em rawn haw leng em. E e ang pawh ni se. Nu Mani nu Mami fan zawng zawng te kha aw a rawn haw leh zawk a nih chuan aw. A fan zawng zawng zingah zingah pakhat phei chu uar tu a chilh bur a awm a, hmuh leh chak viau nan hei kan hmu thei hrih lo nih hi. A hming hi nakinah nu mami lo haw hlauh chuan kan hrilh tawng a kal leh hmain chuanin tunge Bawitei kha a naupang ber tei Sawmi tawrh a hming ka theihnghilh zia mahse Sawmi hi kei chuan unau ah hianin a hmiltha ka ti ber zawk a. An fel asin an unah e aw hei changtu te e hei mawitei kuhva hi maw sueni bi an tia vawi khat an ei tawh chuan a pawt char char zel a ni. E sawlai pawh saw hriat loh in dawr thar te lo awm a nih saw ni dangah a chhung te pawh kan bel chiang a bag chi hrang hrang aw dawr thar. Tu dawr nge e khei a midang an ni hlauh lo mai le a pawi lo engtik atang khan nge ho tu nuin hawn a e a va tha ve hei e e e hei tun hi an hawng hlim chauh a an duh ang te pawh hi an la chah thleng lo mai thei a an la in sizing mek a ni a hnung lam pawh. Aw pheikhawk te pawh maw? A thleng chhun chhun kan han ti. E bag chi hrang hrang hei a nalh hlawm teh mai nia. Pheikhawk pawh. Pheikhawk pawh a rawn dah dawn. He tah hana tiang dawr lian tak tak bag chi hrang hrang thuamhnaw te lei tur awm mai te kan van nei hle a ni. A ret chu ni dangah ka rawn ti dawn nia vawiin chu hei ka hna ka la chhuak lo vangin chhuah lo vangin bazar kal phan kan tawng fuh hlauh mai a ti hianin an ral thlir thuak thuak hrih dawn a ni mamawh zawng in neih chuan a hnai a nia hei aw rawn dawr luai luai ru dawr pawhin hlawh viau ang in nei nalh hlawm em mai umm pheikhawk pawh a sawi ang khan a rawn thleng tep tawh a chu te pawh chu nakinah kan en ho leh dawn nia hei tah han bazar tlak lampang a ni a an hawnna hmun hi. Thil dang kan thlir chhunzawm leh zel dawn nia aw. Tun hi tah han B group dum vengah ka awm a tah han F group ah F group lamah ka kal dawn a ni. Aizawl Zotlang atangin thianpa Mapuia leh Awmite nupa an chhungkua in chawhmeh a rawn lei sak a an chhungte. Hei a nu rawn zin a chu an deliver zawk ang aw pa zo nuna kuhva dawr te kha ania April thla chu mi a sa ang reng khawp mai. U chhit te kuhva dawr te ka pal tlang a tah han B group atangin F group ah an lut ang Maka chau sikul lai lei atang hian tah han F group a ni ta e. Tun hma pu bawk puia te in hlui te kha a ni ta helai hi harmawia te in te duhthu met tha te pi rual chhingi te pu kawnga te in thler a ni a pi sangpui te pu lawmzuala te maw. Tui fim veng a ni a Hei hi awmpui te thianpa Mapuia nupui te in a ni a. Pison te lam a ngaih tawh em em a hmun hlan awm tawh a chawhmeh te rawn lei sak a hei khuallian an neih dawn avangin chawhmeh dan ka kal anga chawhmeh chawhmeh rawn lei sak tu thianpa hlua hi hei helaiah pawh. Ka inkawm nasa khawp mai a naupang te te ta inkawm kan ni a a pa hi pa chhunga zai thiam kha a ni kan leng lut lawk ang aw hei chawhmeh vawksa rawn lei sak a kan deliver lawk ang e e saw ka nu lian hi a awm e i lo tho tha maw ka nu lian e ka nu hlim i teh. A la bazar a. E a la haw lo maw? Hei i foreign atang chawhmeh in dawng a maw? Van lawm awm em em ve. Mapuia leh Awmite nupa in a nu rawn zin tawh. E numa i rawn zin a hei zan in naktuk hi hawn tum a zan inah an eikhawm atan vawksa tui hnai em em mai rawn lei sak che u. Awi a lawmawm lutuk rawn ti leh zel sela a tha viau ang a lawm viau. Sa chu a tui a tawh. Tui e. Vawksa lah hi a tui hnai bawk sia. Hetiang vawksa tui hnai hi ka la hre ngai lo. Chu a lo hre ru aw i rawn tih zel chuanin an ei thei reng a nia. Englai pawn kan duh reng. Englai pawn duh. Aw pawh ni se an chhungkua malsawmna lo dawng zel se la kan bye bye ang aw bye bye. An ni pawh malsawmna lo dawng zel rawh se. Aw. Aw hei kapi hi kan hmuh loh na rei a kum eng emaw zah tel a nia hei tuin chu ka leng lut a lo awm hlauh mai a a kawng te lo ti na a ni awm e lo in phuar rup mai a hei. Kawng na hi neihna rei tawh maw pi? Aw rei tawh. Mizoram kha engte kan kal kha kha tak kawkar a buh chano hnih kan chhum a ka herh kha nia maw? E aw. Kum li kum thum li lai chung tawng a. A nih chu. Awm chauh in. Umm. Te kawkar kan han lang kha ka kawng a rawn na. A duh duh hun a chhuak. Aw. A va hrehawm duhawm ve aw. Kawng ber kawng hi chu kan taksa pengah. I pu pawn chhuak tur ka pawt chak an pahnih kan tlu a. Ani chu insawh lo te in thut thleng ah hian a awm kei chhuat ah mal chhuang in a tho thei kan awm lo kan chhung te an awm si lo Lambawi lo hawng ah eng a ti ve tih kan tlu ka ti. Ka pu pawh chu va ngaihtuah ve a ni ang u maw. Hmeichhe thun hun na hnuai awm ka duh lo ti ve chi kha ni maw. E aw. Awm mai mai rawh mi tih hmang a. Aw ka pu lian a a lo mu a ni pawh nuam sam chiah lo a chuan hei ka pi fai pawh sawi ang khan a kawng duh duh hunah a na chhuak a engpawh ni se Pathianin ti dam leh vat chauh anga eh pi I khaw chhuahna hi khawi lai nge re re? Seipui. Seipui khaw chhuak maw? E ka pu Liana teh. A ni Khuangleng. E khuang aw ka pu te nen aw a nih si a. E khuang khawpui ti veng veng lai lawm tunah hian. Khuang khawpui. Khuang khawpui hmanah ka tual lenna a zing rei rei hian a lang. A nutiang kan chhawn ta sia tia tap leh thin a tun lai chu maw? Aw a ngai ve le a lung a leng a awm e. Tunlai kan dinhmun nen, kan ram buai nen, tun hma an hun lai an ngaihtuah chhuak anga a kum rualpui te pawh boral tam tak an awm tawng a maw? Ka pu hi ni dangah aw. Hriatna hi lo a lo pung ve thin a a chuang em maw? Kan theihnghilh chak tawh awm mahse. An nula tlangval lai pawh hianin khawkhat nula hmeltha, tlangval hmeltha ngat kha an ni a. Chuan kum engzah nge tun i hman? Sawmsarih paruk. Eee i kum pawh tam chho ve tawh a. Nia kum tam tawh. I kawng i tina mai mai a nangmah chu i la nula viau a nia i kawng a dam chuanin. Ka kawng hi tihian na bur lo se chuan hritlang ngah pawh kan ziam Pathian malsawm kan dawng a maw. Hei hianin natna dang dang hi rawn kai tho zel a. A ni chiah alawm. Natna pakhat a awm tawh chuan a dang te pawh hi a rawn chhuak. Kum a lo kal a, a behbawm hi tam zel a maw? In kum ang kum te ka hu phurh khawp a maw? Tun atang mah hian hei thalai ang kan nia insawiselna neuh neuh kan nei ve nia. Kum sawmruk sawmsarih tlin te pawh a hu phurh awm e. I pu hi kum sawmsarih leh pakua. E, sawmriat a va lut teuh ve. Sawmriat a tih teih tep tawh. Sarih pawh a hmang. Eh, lo nula zel rawh aw pi, ka kalsan ang cheu. Aw, hei. Chawhmeh te min dawr thin a, thianpa pawh college kai ho kan nia ni goalkeeper thiam lutuk a nia. Sport mi tak a ni. A la tha vuah mai a thianpa hi chu a rinawm a. Chuan hei ka pu leh ka pi te thlalak te hi An nula tlangval lai a la ang mah mah a nia hei an kum a tam tawh tur nan mi thlak pawh emaw tah han milhun an ni a umm pawh ni se kan chhuah san ang e chhun tha ule pi umm a le hei an awmna hi ti hian a tawp an khar nai ta mai ila Pathian khawngaihna zarah chawhmeh te kan zo thei a min dawrtu zawng zawng te inchungah ka lawm lutuk a nia aw an sawi zawm leh la an awmna hi amah ka chau sikul kawt phei lawk a ni ta maw tunah chuan a hma ngha tih te khan an thlak ta sikul te pawh Pu Salianthanga a ni a ka pu hming kha. Tichuanin hei a kawt hi tun hma a Wesit boarding sikul Siama Chhingpuiin a lo hawn tawhna kha a ni ta a. Siama Chhingpui te kawmchar lamah an awm a, tichuan a piah lawk hi Reform Evangelical Church kha a ni ta a. Tisawnin kawng a phei zel a bazar lam panna a ni. Aw tun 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 tum atan chuan ti khan i hrih phawt mai rawh se aw. Ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e. Bye bye vek ule.